Pu Kapbuaia, New Champhai thil tawn kan ngaithla leh thei dawn hlauh mai. A lawmawm thin e. Upa tawh te an tunhma hun ngaihnawm tak tak mai min chawp chhuah sak thin hi kan lawm hle mai. Ngaithlatute pawhin chungah kan lawm a, min lo ngaihthlak chak chhunzawm zel turin kan ngen cheu ni e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Kap chibai le. Chibai le. Inkawmna hun kan han nei leh thei a, a lawmawm hle mai. Umm, a lawmawm e. Chuan, tun tuma kan han hriat leh chak chu Hmuithla tih te leh Ramhuai tih te i tawn hriat kha hriat kan han chak leh deuh a. Aw, Hmuithla te hi ni e, kei chu kan sawi zawm mawlh mawlh nang aw. Aw aw. Awm ngei ni a rinna ka nei a, kan tlangval ve tawh a, kan kawtah hian Pu Thazula an fanu pakhat uka kai nen an pathum in a awm a, chutah chuan an in bulah khan chawin hnaih te awm kan nia, an ni kha rangva in nei hmasa kha nia maw? A fapa sipai, Burma sipai kha Palian Awng a awm a, chumi chuan a sak sak a, rangva in nei hmasa nia. Tah chuan a rual pa hmanlai chuan thian kha rual an tia maw? Rual tiin an ko deuh a, chu chu a dam lova thih ngam khan chuan tlangval ho khan kan lenpui a, tin a riahpui tawk chhung hnai kha an awm bawk a, keipawh dar 20 thleng ka va min a ni. Chuan ka haw kha ka mu a, Lal PMC khan Bible ka chhiar a. Chutih lai chuan anni kha hma laiah chu kan kawta Pu Thazul te chu maw hma lai khan an leng tar chak lo kha ni tawh a. Tah chuan dar khat vel Dar khat le chan ve vel a nia. An kawngka kha ri bur bur mai chuan a sawi a, amaherawh chu rawl a min hawn rawh tih awm lo a nia maw? Tah chuan an mi Pu Thazu khan e kan rawn hawn dawn chu kan rawn hawn dawn ka tia chutah chuan rang deuh khan ka va thawp a, ka va en a, a khai ka pu Engmah awm hlei nem leh kha bur bur sia a tui takin mu ru hi engmah ka hmu lo ka ti a tah chuan ka va mu leh a rei vak a ni lo a rawn kawngka chu a rawn ti ri leh bur bur mai ni chu ka va zuang tho a tichuan light nen khan An kawtah hian ar in an sa a, chung vel te a kel hi kan ngah thin a, kan veng chuan tah chuan kel kha an awm hian lo kel in hnuai lam te pawh kha chhun vek a khai kual a, engmah kha a hmuh tur kha an lo re reng a, tah chuan a engmah awm lo ve, eng nge eng pawh khatia ri bur bur nge maw ni chu le. Tah chuan kha thianpa kha u tawk thlang a pa a nia, chu chu an i thumna vel a mi a boral ta kha. Che dam lo an a riahpui a chu maw? Tah chuan chumi hnu khawhar lenpui hnuah khan kan kawt chuan Pu Thazula chuan sawi chhuak a ni thiante hnenah khan. Tah chuan kei khan khati lam thla lamah khan ka lo puh lo va, anni kha chuan lo hre ran mai lo nih chu. An chuan rual pah chuan mi tih khan lo hre ran mai maw? Thenawm tlangval zuan zang tak mai kan nei a, a van lawmawm em? Zanah kawngka rawn sawi rawn tia a keini pitar leh pitar kan tho leh thei si lo va, a kan thawh hmain kawngka rawn thleng nghal zel a tia lawmthu kha sawi nei chu. Tiang chuan chu nithla te pawh chu a lo ni awm tih ngam deuh tho chuan a awm a ni chu mawle. A mak hle mai tiraw. Marawh chu ka hmu miah lo a nia. Tichuan ka va. Ka va en vel vek a, a reh hian a reh a, chu kel pawh kan in bul vel kha chu a dap ngai deuh nia kel pawn awm duh vak lo maw? Dawi zep deuh tan phei chuan a hlauhawm ve duh viau dawn nih chu. Tin, hei hlauhawm kan tih te pawh hi tam tak tan che chuan A hlauhawm laia hi kan hre fuh thei lo ka ti a maw? A hlauhawm lai hi hriat chuan a hlauh lo tur te pawh ni deuhin ka hria kei chuan. Chu chu hlauhawm laia chu keimahni ngaihtuahna hei hi a hlauhawm lai ber a nia. Chu chu Hei chhunah kan va kal a, engmah a awm lo va, an thim a awm tur ngaih tlat na maw? Keimahni kan intih thaih a, kha kha keimahni intih thaih te ni kan hlauh mai mai ni. Chuvangin hlauhawm ber chu keimahni kan lo ni reng mai ni tih hi inhre chhuak ilang chuan heng hlauhawm te pawh hi kian phah deuh hmel chuan ka ring thin a. A ni le, ram chhuahna lam emi kan sawi ang. E, a pawi lo e aw. Aw, vawikhat chu nghal changkahna a rawn sawi ange aw. Aw, aw. Ka van nei a kei hi, hei nghal chang hi, chu ka hriat rengna that lo chu kan hnung khan min kawm a, nghal chang hi engzat nge i kah a, i kah reh reng an ti a, pakhat a ni ang kan ti mai a, tum khatah pawh pahnih ka kap a nia maw? Aw, aw. Chuan vawikhat chu keimahin ka riak a, lovah tah chuan Ka pa kha chak mang lo va, han kan ta kan tum a. Tah chuan hetah a ram vak pahin i tuichar kawng lamah hian kal chho ila tha ang kan ti a. Chutah chuan a rin loh deng kham khan tel chho chu nghal chang kha Ka han tawng fuh a nih chu mawle. Aw, a van ve chhak lo ve. Kan kap a, a thui chu chu kan kap kha an pai chawn chawn a lum mai lo va. A chuan ka va um zui mi bei zui a, ani pawh kha tia kan um zui kha tian e a hliamna tawh kha A kawr ruam lam kha pan a maw? Tichuan hnuai chhiah tha deuh hian tah chuan ka va kap nawn a, ka kap hlum a. Tah chuan engtin nge niang hei? A sum ruk lai kha ni sia. Tichuan han tlang san chi kha ni si lo va. Tah chuan a sa kha kan san a. A kaw chhung vel te che chuan e vawi hnih lakah vawi khatah khatia pawp lo khan maw? Amah khan vawi hnih lakah ka la a, tichuan kan ti fel a, a lu a lu kha ka pa ei tur khan ka ak chho va, a tha deuh a, A nghawng tha deuh a bung khan chuan kan hawn chho va, chu vanneih thlak takin a hliam hlauhawm lam pawh awm chuang lo a nih chu. Vawi khat leh chu hei Ngalchang Sumruk keimahin saw mi kan hemi New Champhai tang hian Buang leh Khuangleng inkar maw? Ram hla tham deuh a nia. Krisma Sanskua sawmriat pakua Krisma dawn nin ka hria. Tah chuan zawng kah kau tuma Krisma dawn khan kum thar kum Krisma kum thar inkar chuan a naktuka Rawn hawn kha chuan kum thar rawn hman tur a nia maw? Chuan chutia ka va riak phei kham karah chuti lai ka va kal chu chu savawm a awm an ti a. Kham karah khan ka riak a, zan khutah bung zung an lei let hnaihah khan then mim tla kha a khu lamah khuan then ming tlan a tlanna tih khan an sawi ka zu kal a. Tah chuan an chharna hnu chu ka zu hmuat har deuh. Kan thlir vang vang a, e hemi buang kham pang vel hi a tlawh chhan ang. Tah hian a lui hi dai lui hi kan phei la, tah chuan sawmi kham pang sawh va hrut ang ka ti a. Kan kan phei a, kan kawrte kha zawh chho va, Kan thu a chutia kan kal leh turah chuan rawn thawm ri ram ram mai a. Eng sa nge in dawn ka ti ka lo hmuak ka lo nghak a. A rawn hang zut zut mai a, a savawm a ni lo maw ka ti a. Savawm hmuah khan ka lo hmuak deuh rawn hnai deuh kha a ni nghal chang kha lo nia. Kan kap a rawn ngek rang rang mai rawn lum thla a, tichuan a siam chawp mupui khan kan kap nawm le tichuan ka kap hlum ta. A sum ruk hi nia, engtin nge ni keimah chauh ka ni siah ka tia, tan chuan kan hnuk tawlh a a puak thei mai dawn hi ka ti a, tichuan kawrah khan kan lum thla a. Tah chuan puak ka siam a, a chhak hna deuh chu ka ka riahna pangai a ni tawh lo maw? Ka naute thingzai riahna bukah khan kha kha hmun remchang kha a nia. Tah chuan innghat phawt la tih dan hei kaw chhung paih chuan zang khai ve mai chu maw ka ti a. Tichuan sanghal hi kaw chhung hi a lo rit phah vak lo khawp mai maw. A chuan kan chuan kaw chhung kan paih a kan a ril te kan puah a, a zang chuang lo khawp mai a. Puak hawn tur phei kha chuan tih ngaihna awm lo va, hei an ban hi a tawi sia maw sanghal chu. Tah chuan a bawm rang ta ila chuan kan chan ang a, kan phur haw thei ang chu maw ka ti a. Tah chuan zan khat ka riah leh kha chuan hlawhtlingah min ngai nga a, ka fate thil sakawrin min rawn lam ang chu maw ka ti a. Ka fapa kha lo nuam vak lo kha min rawn lam lam ta lo va bawk a na. Tah chuan zan chu kan riak leh a, kawr e a kawr zet kha nia chu a buk kha tha si lo maw uan thuah mumal lo kha mi kham kar a mut ang kha ni tawh lo a vawt a nia bawmrang kha kan tah ta a hrui a phurhna a rawksai anga a a chhip a lakna nen Tichuan, a chhak thingzai putna kawng kha ni chho nasa mai a, chumi chhoh kha chuan chhawp kha ngai a, khitah ram rem deuh chinah ka han chhawp a, tichuan ka zu la leh a, tah chuan ram rem atang chuan ka han khung khawm leh a, Ka han phur chho leh a nih chu. A rit a ni, ngal chang sum ruk ve tawh chu. Kan nghet chat mai han pen leh reng maw. A phur dan te pawh hi a rem deuh vek mai ni mai. Chumi chung chuan ngal rual kha a hma an rawn a ri an rawn kal a nih chu mawle. An rawn Kan ding a kan en a, a sum li rual, sum thum rual awm kha ka han hmu a, a nangni chu puak tawk te chu ni mawle ka ti a, marawh chu kha min phur kha nghat hman chuang lo maw? A, khati chung kha chuan an kah ngaihna kha awm chuang lo tichuan min pel ta, kan phur a, kawngpui chu kan thleng a. Kawngpui thlen chin kha chuan zia awm deuh tur kan ngai, zia awm hlei thi vak lo khawp mai a. Chu kum thar ni chu a lo ni tawh a maw? Mang an thlak a reng khawp mai a. Hetah peng Khuangleng peng khan thlengah kawng sirah hian khai ila tichuan thir sakawrin rawn lai la thang a ka ti a. A, kawngpui ber ka thleng tawh lo mawle ka ti a. Tah chuan Gypsy kha saw lam chhim lama khawi khua ah nge khawbung lam ni kum thar kan hmang dawn tia rawn kal kha kan hmu a. Haw lam chu ni se chuan mi kep thei tur ni kal lam ni bawk si a maw? Ni chuan phur leh phawt mai ka ti a. La hla a tichuan kel kang dil kawm thlen dawnah Kuaria khan Painar ho dil kawn kawt lai an chhun lai nia. Dil kawn atang khan KM hnih vel mi niang. Chu chu e a men min e phur thei lawm mi in lung dahna tur thleng chuan tia a rawn lawn rawn te chu chuan pathum khan ka phur kha a chung lamah pahnih hnuaiah pakhat kha ti khan dawm chhova min chhawk ta a nih chu. E khai lo. A hla lo na chu inchhawk ah chuan man hla hle ni. Engtin nge engtin nge phur zawh zawk le ka ti. Chu a hal tak a ni. Aw aw. I chak hle mai. Sa chu ni lo se zo kher lo ang a. Um a kan engtin maw? Sa chu ni lo se zo kher lo ang a. A a a thlak a ni e sa pawh kha ni se lo dah then mai la maw? Um um. Chuan lam leh turin thlasik lai a nia chu kum thar kum thar ni tak a nia. Chuan in chu kan thlen ve hram a ni chu. Ngal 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 chang kawlh bei nei em? Nei lo. Chu ka van nei a i ka kap fuh ka kap fuh a mi bei thei lo vin maw thal thlah na. Thal ka thlah fuh zel a. Ngal chang hi chu pariat emi ka kah. A chu hlawhawm zawngin ka tawng lo va. Nghalpui zawk nghalpi khawi zawk. Ka sum ruk leh zung thum ania a cher a sum thar se chuan sum sarih sa daih ania. Chumi ka hliam kawlh nen chuan kan in sual a, chu chu sakawlh ka tawh pakhat ania maw? Chu lo chu sai kawlh a ni leh a. Chu chu ngal chang kawlh chu a bul deuh hlek atang in a ti teh ngalpui kawlh chu. Ngalpui kan ram chhuak a. Bawngin ka hmu ve thung a nih chu. Ka mumang ah. Kan ram chhuak a van van la la zawl sei va phai al rual a van puia khawbung tin Lalropuia Thangchhawna chu kan ram chhuak a chumi aw Hrangkap a Samthang khua chu chu kan ram chhuak kha lui luipui kamah Masalawng lui kamah khan kan riak a a chuan kan va riah tan zan kha nia A ram vah dan kha hei, ram vah dan hi kan rel a, kei a hla in a hla ber ah ka rawn kual ang chung a. Tichuan ram vak bo a nih chuan silai vawi hniah zawn a kah tur. Buk atangin vawi hniah zawn a silai ri hriat chuan vawi khatin lo chhan ngei ngei tur kan ti a maw? Chutiang chuan phai ram khu e tang han awm hliam te te e kan riahna atanga a lehlam va kai khan kawr a lo insiam leh mai. Kha kha rilruan ngaih zawn chuan tihian kal la kan buk kha hnai ang han tia a kal a mi hruai bo daih mai. Chutiang chuan ram hriat khu har khawp mai a. Tah chuan chutiang chuan kan rel thin a, chu kan riak a naktuk chuan hei a sawi hnu vel te pawh khatia kan kual a, tichuan zing kan ram vak a sai hnuam dan te thar hmuh fuh deuh chuan. E chu chuan a zui dan tur rel leh thin a nia maw? Tah chuan a zan kan han riak kha. Ka mumah khan ka pate te bawngpui khan no lo nei nih chu. Chu chu no kha lak kan tum kha a lo kawlh a, kan in sual nasa mai a bawng pui kawlh nen chuan chu ka kut hnung lam te pilh a, a vung leng luk mai a. Marawh chu ka mumang ang chuan ka chhuak lo a ni. Engmah thiam awm lo tein chutah chuan ka sawi a, zing khuan var tur kha ruah a rawn tla chep chep a ni. A chuan le, parual tho ang kha i thingpui lum ila, chuan thingpui inzawh chuan ram vahna tawk a niang tia te chuan thingpui kan inzo kha chuan khuan eng fel a, ram vah dan tur chu han rel a. Tah chuan ka mumang a bawngkawl nen kan sual thu kan sawi khan min ngaihtuah a buk lam khan. Chuan kan hetah kan riahna atanga a hmar lam side ah hetin a hlain ka rawn kual ang chung a, tin sa reng reng chiang lo a, a nghing kahin ka miah lo tur a nia. Ramsa a chiang ngei tih kan hmuh leh a point lai ka tum tur a nia. Chu lo pawn lo laia a pawng kah hi chuan sa hi man a har a. Chuvang a chiang lovin rilru hmanhmawhna leh dawihzemna te hian thiante tihpalh te sam a, chutiang chu a awm tur lo va. Mi leh sai kan hliah ngei ngei chuan kan fiah tur a ni ka ti a, tiang chuan uluk tak hian ka hrilh thin a. Chuan kan va bak kha kei chuan hmah lam side atang hetia a chhim lampang rawn kual a khatia ti tur khan i a chhim lampang deuh vek khan ram bak kha mi panga a nia bak kha chuan kan sim a. Chuan khan kal sai thuang kan zawh tawk fang khan zuk chal hnu, zuk chal lian deuh hnu kha va hmu ta. Chuan ruah in a tham lo a kha kha e hei hi hei ngei hi kan tia kan chhui ta. Ti kan chhui kawr te hi a zu kahna Kan kawrte khan kan han chho leh kha chung lam kha rawn ri a ni. He savawm a ni ngei ang ka ti a, fimkhur deuh khan ka mumang hre reng khan kan ve a, a ni zawng chal kha lo nia. A zawng chal nia ka ti a, zuk chal khan chhui leh a. Tah chuan ngal rual chu a pui rual kalna hmaah khan an kal a tichuan Thing lian deuh khami chhan khan bu an siam tah chuan an riak a, khami thlang khan zuk chal kha a kal a, zuk chal kal thawmah khan an tho a ni. Tichuan kan chhui khan zuk chal hnu kha an dai reh a, e hei hian hnaih hi ka ti a. Ruam hmun hnih kha chu Nge khungah pawh san hei chuan pheikhawk hi i puia ka ak mai maw? Chuan i hlip khan a zawlah khan ka va bih khan ka hmuh loh khan a pang deuh kah hmun tur khan dingdi hlip khan ka tlan phei a, chuan a hmasa zawk kha khatian tlan khan ka nang lo va. Chuan a piah ah zawl an han tla thla leh a, tah chuan kan phei leh a, zawl ah kan hmu lo va, ka panga kak hman tur deuh kan tlan leh a, tah chuan an lo inzui a nih chu. Ka va hmu ta nge a nung hi mawngah kan tia rifle kha A puak sual in zum leh. Kan che te kha puak lo dawn kan tih kha kan load leh tur kan la chiah khan puak leh ta si. Chuan zen khu khan a vawh phei a, an tlan ta rum rum mai. An fiamthu khuang an sawi a, e a tlan kan kap a hlau khawp mai tiang deuh a ni. A thelh khan kan kap a hlau khawp mai. Tlan dar a tah chuan a thlang an tlanna thlangah khan a awi pang deuh hlek anian. An tlanna zawh khan kham chhe te leng ki deuh kha lo awm a. Ka hmaah khan a lui kam an rawn kal thla a. Pathum kha he lui kam zawl deuh khan an lo awm mai chu. Chu chu a lai mi kha ka zu kap a. Chuan hemi a sir a dinglam a mi kha ka va kap zui leh a, a thlang a mi nen an pathum chuan ka kap kim hman a. Ka kim chu tah chuan ka va um a kawr te kam an lawn va nang hman leh tur khan. Tah chuan ka nang hman lo ka han kal kha a ril kha lo rap chat a ni. Tah chuan hemi hnungzang kah kha tlang kha maw a dulah khan chuan a ril kha rap chat a. Ka a a min ko ka min kan kal chho leh kha lo rap chat leh a. Chu chu a kawr te khan ka chhuk thlak pui a kan puah fai a, ramhrui khan ka kawngah ka hreng a nih chu. A kahna kha khan mi khan ka kahna kha ka zu en nawn leh ta. Tah chuan hemi a sira ding lampanga mi kha chu ka kap hrel a nih hmel a ni. Tin a pakhat kha a ek a per zul mai bawk a. Tichuan a lian ber kha a chu a ril a bunga chu nia maw? A hei hi hei a hnu atang hian sum sarih sa lai a ni mai a. A fimkhur chu tul a, hei hi chhui ang ka tia kan chhui a, chu ka mang kha hre reng khan maw? Chuan min kha mian min han lawn kai a piah khan kha mi a kawr hnar sih a luh phei nah khan kal phei tah khan nan kan ring a, a tan mai kan ring a. Lo kal chu sanghal hi chu an kaw chhungkah te hi pumpui hmul nei ang hian ni lo a nia. An kal an kal a, a chair chaw ei thei lo khan an thi lawk thei lo a nia. Chutiang chu a nia. Tah chuan kawng a lawn kai leh a, a ko lawn kai leh khan tumau pik deuh hlek hi a lo nia. Ka va kal deuh khan a khawk dut a tlan phei nih chu. He kai min bei ngam lo dawn a nih. Amaherawh chu fimkhur heti hian kan kal khalh nge. Chuan sawmia a piah mual sawn kan veh thla anga sawtah sawn awm ang ka ti a. Tah chuan kan veh thla a. A tumah upik deuh khan chu hmuh chu har a. A lo hnai ka lo hmuh hmaih deuh kha. Ka chu chhuk thla leh kha a tlan let leh khawk dut a tlan let leh nih chu. Tikhan kha ten ka kualna ngai pawh khan ka kal a, ka chhohna bulah khiangpui lian deuh awm a, a bul a zung zawl hi hlam vel zet hi zung zawl tha deuh maw? Zawl tha deuh hlek a awm a. Chutah chuan kan mi thlen hma khan Kan en vel kan thlir a, marawh chu hetah a chhak lam ka awmna lampangah khan min lo chang zawk kha lo nia. Khumi ka en kan a, chumi kan chhuk thla leh chu ran khawk min rawn zuan kha chu mihring hi timna nei lem loh chuan rin an kan tuan a lo tha ve a. Mi rawn zuan kha rifle silai kha a kak lo barh kha a ni pawh a rang ve ni. A lo hap a sawi sir hian maw? Chuan ka va her a kan hmet a, he mi nak a vei lampang a vunpui chat hian tichuan kan in nawr ta ni chu a seh kawh kha ni khan thlah ngam bik tawh lo va, keiin ka lek kawh a tin kan kual a, a vawi sarih vel chu kan kual chhuakin ka hria. Chu chu tah chuan ani ramsan nana chu hliam na nen maw a zah ngai a. Tichuan a hlai bul thlangah khan an tlan ta chu chu ka va lawt phei ka kap zui nak sa thawl ah hian chuan hrui pik hnuai khan a lut a e i van chak dawn lo em ka tia silai lawt sa khan hma lamah ka va khalh a. A meng sen rum mai a. No en a, a kam hi tep tlauh tlauh mai a. Umm min bei tur ei thawh hma loh chu ka ti a, kan hnaih zel a tin sa khan min bei ber an tho chiah kha a chalah kan kap a, tichuan khur ta chur chur mai a. A hla ang reng deuh chuan a khami la a kal leh ai khan kan tawlh kan kawp tawlh thin a, paw zo mai chu maw kan nia chuan tawngtaina te chu kan kah hi chuan tawngtaina ka nei zel a maw chuan tawngtaina te kan hmang zo va a kan kawp tawlh a a puak theih maiin kan tia puak kan siam ta. Tah chuan kan kan puah a, a lu hete thlekna lam hi ka koki hi a thlek dawn mai deuh thaw hian ka inhria a. A chi lo ve, ka te kan nghat leh ka kha kan kap tha leh ta a nih chu. Tichuan ka kap ah khan ramhrui ka chhat a, chuan ka chhip zawn ah ka hnuk bet a kan tung tho kha chuan kan pawt a. A chhak chu kawng kha zawng sa hek lo. A chhakah chuan a saitluang kha a ho deuh a, a tlang dung kha te a. Chu kan pel thla a, a hei chu ni lo vang. Nia a kawrte ka thleng leh mai dawn a. Tah chuan a zawl lai khan kan thlauh tawp mai kan zawng a nih chu. Kha ka zuk chal chhuia kha khatah khan awmah khan a lui fai mi kha a ni min lo hmuh fiah. Mai lang chu ka kap fuh thovin ka ring a, marawh chu lang si lo kha chu a tia ka a ni thei khan ka hre lo a, a kawr fai awm kha ni kan pen kan pen oh hello I zo zola sanghal ka nghat i ti chang kha hriat theih lo a. Aw zola khan ka thlauh zawrh mai a, chuan kawng ka zawng a nih chu. Chuan kha kha tia ka thawm ah khan zuk sal ka um a kha maw? Tah khan lo bawk a a bulah chuan zuang tho ve thung a. Chu chu kan chhui zui kawr te eng ah khan sairil bawn hi ania nghing luih a kha ten zuang kha tah khan an ding a a lang thei si lo a ni awmna tang khan ka lo fiah kha lo nia. Kan chi leh kha zuang a zuang liam ta. Ka va en a dinna khan ka lo fiah kha lo nia. A lo rin kah mai la, ka fuh tur nan lek an tia. Chuan kan let leh ta. Khami ka nghahna chhakah khan chu Saitluang a tlangdung buk thleng a kal kha maw? Kha ka lo pel kha lo nih chuan. Chumi zawh la mi kan la leh chu e, ka phiat fai nasa lo awm le. Rin ta ni. Rin dawn lutuk e, ti ui zawng em em. E, sum chu sum sarih sa cher sum ruk le zung thum ania maw? Chu a rawng reng reng khan mi a daih tlat mai a. Kan tuak kha hetah ka chhip chungah hian khabe chhuang daih nia maw? Cun na kan la chho chu chu a kong kan hmu ta. Tah cun kan hngah khan remcang hemi a puak kha thlah chuang lo maw? Kan thu pawh kha ti khan chawlhna remcang Kan chawl an thu a, thu pawh kha chhip chungah khan khabe kap kha a ka kap kha lawr vak mai nia. Zan kan tlan leh a, a theih tawpin a sai chuang kha chuan Masalong lui kam ka va thlen khan kan thang ta Lalruala leh Lalropuia'n min rawn hmuak a. An lo tlan chho va, Umm, e, a va tih ziah em hei, a le, e, nangni zawn ve tawh ro le ka ti a, thing an sat a, an lo zawn zo i khaw lo mai a. Tah chuan kei lehlamah anni pahnih lehlamah a ka puak tluk khan a rit tho in ka hria. Engtin engtin nge i puak zawh dan ti ang? Ti e, chu kan buk chuan thlen a, tiau siakah khan kan dah a, chu Thangsawma te khan thianpa tlangval in din ko khan nia. An han hnuk a, an han pawhtawlh siak a, a pan duai duar duar a, tu a pawt tawlh thei khan awm lo a. Hei tlangval i rawn pawh mai em aw ti a, rawn pawh ve mai. Mahse ka thatchhiat ar bawm kha i ni. Tun hnuah chuan hetiang chu a puak sin lo ka ti a. Chu chu kan thlen ve ni chu. Chu. I reuh i reuh pui ṭiah ṭiah hle mai a ni maw? Aw. Nangmah hi. Chumi tum chuan umm kan sawi zui leh deuh ang aw. Aw. Chumi tum chuan chu ka kan han vak a chuan kan hlawh khatia a sate kan hlawhtlin khan sai zawn chi kha ni tawh lo va. Umm. Tichuan a naktuk zing khan vak kha Zuk sal ki tha deuh mai kha Vanal khan a rawn thlawng deuh a, tah chuan an eu thawt thawt kha keiin ka kan ve a ni khan rawn ve ve bawk a. A sa ai tur zawk nen chu a hma khan bih khan han hmu ila chuan kap tur ka nia. Tichuan a rawn kap a, a rawn tlu thlak a, hma ka lo kah nawm sak a. E khai, ka va kah khalh teuh che ve. I sa ai tur deuh chu nia hma in kap turin kan en a, ka hmu lo va, ka kah khalh hman lo chauh che nia. A ti a ni maw? A, Pathian ka sa tur lo ruat a nih hi, a ti ve a. Chu chu zuk chal chuan kap tel bawk a nih chu. Chuan sakhi chal pahnih leh zuk chal leh sanghal chu kan hawn ta a nih chu. Aw, a nih maw? Nangmah hi fit engzah nge nih? Fit nga leh inchi khua, inchi sawm, ah, inchi sawm lek lek chu ka ni mai hin hin. Eh, palian tawk tak chu ni hrim hrim a nih chu. Umm, ah, tun atan chuan duh tawk rih ila, chuan remchangah kan la chhunzawm leng chu. Ni e. E lawmawm thin e. I tawn hriat te ngaihnawm thin bawk sia kan lawm lutuk e. Umm. Ale.